Ola vena kan thlir ho tur chu tunlaya social media soi hloi me mai nimin lama thil theng ania social media mo sang sanga post ania chu police pani inphur lai helmet phal lo khum video ania chu a video kan thlir ho nga kan en ho nga in man mo thei box sia chu binua kan soi ho don nia tap takin nangma ne ti video te ti viral nangma ti dar lo me min ting ngot zer maya hei tunami po hi tuna kan hmuang khian hei group te tham deuh pakhata an post ani Facebook a chu mi zathum lekin an like ka mi sing khat sang khat in an view ni he mi video ringot hi group som chuanga ka hmuwa ke ma ringot pon ka omna group tlemte lul ne ti chuan IG ate WhatsApp ate a darna sakhop maya mun sang sanga he chu wangin mi in an view nem an munem lutuk to ti shema satai ra ke mana ka ti atiang thil he ka ti viral emoni ngai lo thil viral vek to nu kala kani thi ti milo shiat non sak ton nia video enang next đi là khum rất mấy hiền video te la jana in la nai set sot mai box ya bul te tangin ala kin tlan roll deuh tho ania a chuan video hian tai la hei he police uniform ha hianin a helmet a NXT khuma phal to lo ania tin a bike en bokila number plate te a tin enge hagar remo matgar te mo khoi mo jok khami thil chil per dang tu tur kha a om lowa lang china ringot po hian poisa choina tur chi ni ani ngal phot ti na ni police ani phei chuan dan a khan MVX thara khan 2019 amendment a khan police ina ebo law enforcement mi ten danan bo chiat chuan alle ta choi tir tur ti nia choi ve nol don ti na ni hemi anga an shemani chuan ti chuan kan hriat theu angin ala rem kha a hun lai pon helmet ISI mark chuang lo te khap na khum phal to lo na Central Motor Vehicle Rules ina ati chuat to nu Mizoram po kumin kumtir February thatira tangkhan khap bur ania ISI mark chuang lo kan ti NXT te Ozelo te le satel helmet te dang te po aning chu khang khap na order kha traffic SP in anti chua ka ti chuan Mizoram man tan lo ni ta hetiang helmet da lo deuh him lo deuh kan tiang chi te chu khum phala lo ni to lowa tuna chuanin helmet him tha tak ISI mark chuang te le a chunglam DOT ina a certified tho helmet foreign helmet tha tak te chia aizol a hian khum ani thin to ani ti chuan he tiang khum lo te chu man an ni a poisa choi tir shem thin ani chuti lai ka rami pui ten helmet to zok te lein boina na sa taka hun lai ten han tok chawania chu wang chuanin dan ilekko ni chuan mi pui te hi kan thik thu chhina mi pui te hianin kan ham stick let to thina ni bik takin dan lekko tu te chunga ti chuanin tuna kan hmuang hian police pani te in phur hianin a khal tu rider hian phal lo helmet phal lo aron khum ta ngei maya district train khata hian an lam mang lo nin ka hria he dan hi district enge moza ta chon manani tewa ma se district train khata chuan satel helmet khum theina mun te po alo om nin ka hria kan thre suali chuan a dik zok te comment lamain lo soenga kan han bel chenga he lir thei khal tu te police form ha te hi district danga tanga ron tlan chuak ngen nianga phal lo ti hian thelo nge ni do ni o tin kan ngai event kola kan zot kola ti chuanin Facebook lama te po comment ta tam khop mai me puin kan soina sa me pui po min mana enga tinge hetiang an ni wanga hetia an ron tlan chu me puin za lo na ni ti ten soi tam takan om boka chu ani dan tu reng po ni mi pui ta kan phun chiar na tur dik taka kan phun chiratin kan do da na le kan du lo na kan lan tir nga matin video lo la tu pon chiang takin alangama mai set sota alangama alo mama thakop mai kan dik na chan vo kan ti lan theina thil ani wangin ti chuan he mi te hi tu tingen niang ti kan bel chian na lama kan mu chua tak chu kumin kum tir January thatir te thar hlim hlota khan training in an lutani police training school tenzola police training lai ni in tuna hian election le emo wangin training lai ni in election vela chhor turin an ron chhuah lai lok ania he
khap na thu pe ka chu ma hian an ni chu then zol lama an lo vain khung sang wang to ni ti chon hei thlakua zen zon an in khung hran hnuwa an on chuak waka aizola aizol kho chunga engemaw duty ta tiran ngai awangin an training zo ma in tir an ron dia an hna engemaw an ron thoka chunga chuan an hrelo nge ni dawni salama phone an kolem te kan hrelo watin puan zara ni ve em then zo Serchhip district a he tiang te khapa ni ve em an puang zara ngem ti kan hriat pui lem lowa engpo ni se an hriat lo na wang ani theia asan chu aizola om ngai lo a khunga in khung bo wang training center a in khung bo wang an nia chu a chan pakhata an pu chu ni an mani rechiang tu tele an mani mel hriat tu te chuan ti chuan heminu lok hian helmet pa ngai khum phal chin mo khakha lein an khum nga le an tin an suya chu thu di kani chuan a thalama ngai taila an hriat chuale an hriat hun anga chu tianga an le ni chuanin thil ziom takania engpo ni sela mi puite kan thik thu chetlang to mi puite kan thik thu chetlang to keima ani po min khuwa khir chuan adan le ko tu te chu khuwa khir turan ni an mani pan an zom ve tur thil ani ati hi kan ril roin tu met ve to dan kan zom that tel chuan dana khir tel chuan mi puite pon kan du fir tel dona nakin zela phei chuan tun ai na sa hian engemaw thil ho te po video kan cover anga kan la in ti mol power mo thu dik pon chuanan social media kan la mang zelang ti porin thei atura po kan mang tangkai to viawa ka soifo thin to ka engemaw thil ti sual dewe mo kan laka thil ti diklo tak ten omemo engkima thil renga kan omani chuanin voice record te mo engemaw video te hi man tangkai na chang hriangu keima ni o ka ina kan soi ngot te witness kan nei lo ani ngat phei chuan mitamin hu pui tu te chiang kel kol le rin tlak tak te kan nei ni ngot lo chuanin indiaram kalpunga hian korta te le thil dang hian thiam chana har eme ma chu wangin hei hi kan har tharnan po mang fo taila thil dik lo le thil thalo kan hmu ni chuanin video cover na chang te hrila tin voice record te warila ka ti fo thin to ka pori se tuna kan soi video kan soi te po police te in purlai te po training lai an la ni ala training chuak lo an la ni police puitling an la ni chi lowa in zir lai mek ten ni tin akum tel don khung bo to te an lo ni bok nen ma se da ran bo chem miau sia shemna chung an leko ani chuan an leko emo leko lo emo kha chu thu nei tu te kuta lo lan ta photila ma se a hriaten an soidanin an hriat kan hril hriat nuwa na thar lein a tharan khum ha le tin an soya an hriat lo wanga ni tin an soya an chuan lampang an mani lama tanga en chuan thil om tak po ni a thil ni thei lutuk chuan lam tling tak po ni a ma se engang pon ti sualila kan du emo du lo emo dan hriat lo hi nge chuan lama tling lo an lo ti thin kha kan khopui kalna tur dan te kan omna hmun tur dan te hi kan zir chiang tur ani ti hi kan mo purna ni wangin an thiam lo chu ni tho dan an bo chia an ti dik lawa remnan chunga le ko thei ania shem thei an ni thowa wang chuan chu thu nei tu te kuta da ila video nen evidence thata komatin mun sanga traffic ka inoi group a te po viral na sa to chuti rola kan soidu pakhat chu video chungchang te man tangkai dan tur te ati dan tur engemaw poimo mana da that tur te tin evidence atana thatak tak thil te kan soya voice record te video lak te emi chungchang i kan soi photo thira ma se hei tun hnaya atam chho viawa thil trul ni mi alo thil poimo ni mi alo inti mual phona satli angchi ngar mai angchi te dan bo chen ani mi alo te hetiang lampang angchi post te tin the dar te amidang ti mual phona tur ngar angchi hi a hluar chho ta viau maya atam chho ta viau maya social media kan mang thiam kan ti rolin kan man thiam lo na le kan ti dik lo na tam tak khi a om ve to a mi nun ti chiat vek thei khop theina khop thil angchi te thil trul ni lem chuang mi si lo mi zak ngoi sem na tur thil angchi te hi tun lai hian atam chho ta viau maya heng laka te po hian atur tu kan ni ve theya chu kan hriat te langai kan mi chunga kan ti kan chunga thleng ve thei ni khat thil tua mual phona engemaw ho te wanga za ngoi nei thleng ve thei ni ti
kan in hriat ton he poimo ko pin ka hria a chuwangin midang thil ti lai kan post turte kan lak turte video kan cover turte emo ti viral tur chin te thian le thian ang chi kan ti te thon dar tur chin te hi nge thli film thiamila zir chiang thiam ve dewila a thain ka hria mani in defense nan te le thil dang tam takatan te chuan thil tangkai tak tak te a om ve a chutiang ni lo thil poimo mi pui tling chia le tha hriat na nei chin vek kan nia chuwangin hetiang laka hian tlem chuan kan rilru kan man film khur ve le dewangai video camera te audio te kan uar angaya chuti roller chuan kan man tan film khur deuh chu angai khop mai empori se wen tan chuan ati zong kha ni phot mero se next đi là khum rất mấy hiền